September we met I could tell by your smile You hadn't been with a good girl like me in a while Yeah you were impressed Hei vawiin chu beef curry te ka siam dawn a hei curry leaf te ka va lei a hemi te hi $3 an tia ka thiannu te an rawn zin dawn a. Chu chu eirawng vel ka bawl lawk a naktuk an rawn kal dawn a hei vawiin chu ka va lei thar a ka duh lutuk a nalh reuh em ih a tangkai ve lutuk a maw thanksgiving hunah te pawh aw hi zo in a lo ti fai a hmun te phiat anga chuan ani chhuat a lo min lo nawh pui dawn nih hi buai em mai tia ka in bathroom lampang te an ti fai anga weekend ah hi chuan tih fai tur hi awm ve nual thin a good job hmun phiah zui em let's see if Lalzo expert sweeping fel ania aw ka hi Lalzo i fel lutuk fel lutuk. Pa ber hian alu chawp a duh khawp a hei alu ka chhum a tui lo kang vek tawh a tian ka marinate sang a naktuk a siam turin maw. Tuna kan restaurant kalna hi Burmese restaurant kan inbul hnai a nia ih laiah hianin an chaw tui em em a Indiana an rawn zin apiang hi chuan Christianite leh a chhungkua te hi chuanin ei lo hian an awm theih lo a hei kan han kal leh a naute pawh kan pawm a hmeltha si cute bawk si ui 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 a duhawm lutuk a kan hun hman dan te kan thlir ho zel dawn nia aw lo enjoy em em ula a ni mai. Hei Nufaki nia Krishnai nu Mizoram tang rawn zin vang vang a, Lalzo nen a inkawm ngaih ta phian a, chuan amah teh hi sap tawng lah lo thiam bawk si a, kan pa tan pawh a nuam ve lutuk a, tikhan an inbe vel a, nakinah kan video in lo thlir zel nah pawh in lo en a, hei pa ber pawh han train teh kan tia naute trolley hi ka nawr tir vel a. Nawr dim mai mai khawp a naute awm lo chung pawh hian nakinah a la inzir zel a ngai dawn avangin ka ti vel a ka kap vel a chuanin hemi zawh hian kan hawng a keini uber kan la anga downtown ah hotel an thlenna kan va kal dawn a an hotel thlenna hi a nuam khawp mai a Hyatt ah a nia mahse kan in atang hian darkar chanve kal a nia Car kan keng duh lo a englo uber in kan kal a chuanin an room chhung vel pawh tlem ka rawn ti lang a bedroom an sofa kha khum angin a siam theih nghal a chuanin kan mu a zan khat chiah kan rek a nih chu a tukah kan inah kan awm leh char char a chhuahna tur hrang hrang te kan nei bawk sia an ni Chicago lama an awm avang hianin Indiana rawn zin hi chu Mizo chawhmeh te duh an ngah thin bawk sia chu chu ka pi te huan kha hmanah ka video hlui ami ah khan. Ka va hruai dawn nih chu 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 vel te chu kan hun hman dan ka rawn dah zel ang a hei an room vel te chu nia Lalzo pawh football te na nuam te hei sofa hi khumah kan hmang nghal a keini tain kan riak a chuan a tuk zing lamah keipawh naute te hei ka awm a a duhawm sia maw bawihte hi uii ka lawm tawp a bula awm nuam ka ti lutuk a ka kham lo tawp mahse an ni pawn haw leh kha a ngai ve tho bawk sia chuan kan video chu chung vel chu nia kan chhuahna leh kan hun hman dan te ka rawn dah ve nual bawk a kan in lama kan hun hman te leh thil present tha tak tak te min rawn hawn a a keini pawn naute tan thil kan kan lo tih chak chhe te te pawh kan rawn ti lang ve a in lo thlir ang lo enjoy em em dawn nia hei restaurant ah breakfast te kan ei a kan ei zawh kan in lam kan hun hman dan. Thlir ho zel ang u aw. Hei mushroom ho hi garlic powder leh olive oil tlem leh hei black pepper ka telh a ka bake dawn a chuan hemi hian ka chhin vek ang a tihian oven ka ti lum tawh a inah ka dah lut ang chu chuan la sal lutuk lo a khu. Hei nachina mushroom ka dah kha ania let's find out oven ah minute 15 vel wow they smell so good. Chuan hei alu chop te ka siam a hei a then hi a lo nawi tawh a let me taste it can you taste it for me or no I'm fine a zau hian taste rawh se hei a hang tui viau ang how is it let me try. Umm so flavor. Mm. Juicy. Mm. Tui lutuk. Maybe you we should put like cover more and still put in the oven. What do you think? So they keep it keep warm. You can just leave it in. We don't have to keep cooking, but mm. I'll put it back. Oh, hmang rawh hmang rawh. Hei hi sangha hi smoke ania chuanin ih tihian frozen an zuar a a ru nei lo bawk a tui tawp a ngham an to chian thur nen ka chhum dawn a ni hi hei hetah sangha chu let's see hei tui dawn lutuk hi hei an rawn thleng ta e a tawp a tawp ah chuan. Here's my baby, welcome home. Hey baby, ui hmel tha lutuk. Hey Nikhil a ten min rawn present a bel set ka lawm khawp mai. Ka lawm lutuk. Thank you. Let me show my viewers. Look, a tam ropui leh nghal a lawm tak tak a ni. Look at that. I can cook all the food now. An fel thei tawp a hma pawn frying pan lian deuh red color hi min rawn pe tawh a hma pawn. Kha give them both of them. Housewarming present. Kha va kal ve rawh. That yes. That we think can grow with you guys' family. So just a housewarming gift. That, For us? Yes, that we think that can grow with your guys' family. Oh my god. Start out as Ooh, baby that's a boy Jordan. decoration. Jordan? Ooh. Ooh. What's that? Wow. Oh. Ooh, that's so cool. Oh. So Ooh. just decoration first- for now, but This as you first, first Maybe, child. yeah, maybe we'll put up in the Christmas tree. Yeah. Yeah. Yes. Thank you guys. Oh. We really appreciate it. It's Yeah. really You're welcome. He's The gonna color be, is very he's good. gonna Oh, be a, yes. a sneakerhead like his dad, I guess. yeah. Thank you guys. Thank Oh, yeah. you. Ai hmel dawn e kan naute hmel tha mu lai. And if you see, you go back in the Otherwise, Kha perfume vel nia maw. Hi a nufa khi hi lo zin ve chang chang sia perfume bag a chhungah perfume pawh a awm a present a ni present thank you. present for you hawng rawh chhung kha a brand pawh perfume kha a awm Oh, thank you. Ka ka present ve ang che tumah ka pek phal lo ni kha Krishna en rawh ha pawnah te khan hi ni khi la hian a duh lutuk a ka present ang hi ka ti reng tawh a ya ka dah tha char char a hei surprise your favorite one the whole thing inside there there must be 10 I don't know I need to work. If you guys give me this thing, I, I'll never work. Awm that che sia. Cool. Last time I came, right? And I put it and I, I can sleep. You, if you put it right now, right? You feel like sleeping. Baby. We, we got some socks. They sell at Christmas time. Yeah. It's got like peppermint. Oh, with the socks. Yeah. And you can wear them. You How can many wash 'em like three inside times. there? Six pouches Six of dog two or ten single ka lo slippers, te so like six pairs. Hei hi Nikhil a te Christina te min pek Christina kan lawm tuk aw. Hei thil min pek hi hei leh kan hawng dawn. A set tawp in a to khawp mai a. India pawisa chuan sing hnih leh tih man vel. Sing hnih vel I think it's around 20,000 rupees. Right? Min pe to lutuk a a man ka hriat chhan chu ka va leipui a i duh thlang rawh min tia chuvang ania ka rawn sawi kher man hi wow look at that thank you so much in in nei hun atan an tia hei min present ni kan mamawh tur hi an hre khawp mai. I'm gonna have to do it sideways. Hawng thiam lo. If you don't know how to open, we can't use them. I know. Well, I think this one also. Boy. Yeah. There we go. I mean, we, I don't know if you want to open the whole thing. Why? Just like the bag. Yeah, let's just check it out. Yeah. How do we open? Yeah, you got it. Wow. What's the brand? Let me see. Green pen. They never get spoiled. Green pen. Oh, wow. Oh, the, all the lids are on top. Yeah, so wow, it's so beautiful. Nal zia hi that top. Hey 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 oi oi kha nula in am pom an nuam a ti la tak hei a pom tu hi hmel tha em ani hi en hmel tha dun lutuk pi khawi mawi chhe lo em ilo hawi lawk teh. An ṭam hi chu mah a ṭo a nia maw kan chin pawh ni lo. Pui hnam tam zia hi kan va kal le hi. Va kal rawh. USA ah phui hnam kan lo. Hei numa faki pawh USA ah phui hnam kung bulah ding a ngei tha tawh khawp. Mizoram a ngai nghal ringawt a. Khai va hneh sawh ve. Tah hian awm ve mai la, huan te siam thin mai la. Hei run hmui zo pawn chilli phui hnam. Behlawi rah no. Hetah a changtunu pawh hei a naute an pawm sak a a intin la lutuk a pipu uai a nih hi. Chingit hi pound khat sawmnga nei pound hnin leh a phuihnam hi chu pound khat chenga nia a into hlei tiat tiat khawp mai chingit hi a vang a helamah chuan to a ni chu run hmui kha inzai nge lei tir dawn chu. Engzam ang nge? Hre tawh lo. Ka pi ni kha pipui ni kha. Pipui. Hetah pawh hei an thur leh an hling te. Maw samtawk chu engzah nge samtawk kha an tih. Hmun khat cheng hnih. Ui va tlawm ve. Samtawk chu tlawm. Aw. Bekin a lo pawt char char a hei kan han haw tak a inkhai hnem lutuk a an haw tur pawh mi sawm vel an khai chhuah pawh i ngai lei hnem lutuk a pi ka lawm tuk aw hei ka pi hmarcha min pe teuh a kei pawh hei kan hawn hnem lutuk nia e an ṭam te chingi te a ngah khawp mai a. Chicago a a u lal te i te a hawn anga tihian a fel ania aw tiraw i duat zia hi buai zia hi hrem. Hei ka nu thil ka thawn dawn a Estee Lauder foundation leh pheikhawk. Huan atang chuan kan haw phei a hei an khaw lama Chicago lama an hawn tur te nufaki hianin an ti fai vel a chuan tlai chaw te kan ei ho leh a an ni pawh min haw san tawh mai dawn a kan ei ho lai te pawh kha video ka lo dah lo a kan buai nuai nuai tawh lutuk a ka chau ve lutuk bawk a ka mu tha lo lutuk a tunlai chu chuan kan video te kha in lo enjoy ka beisei a next video ah ka inhmu leh vek dawn nia. Hey baby, boite lo hawi rawh hetah boite. Hetah lo hawi rawh. A patori khan a pawm che maw? A patori khan a pawm che maw? Nuam i lo ti em? Aww. Nufaki mai an bei kan ei dawn a, a tui dawn hle mai a hei kan ahh eng nge kan bel thar pawh Nikhil leh Krishnai ten min lei kan hmang a it's so good hei a sa lo reng reng hei a sa lo tawh hei a that tawp en deuh hian sa thi a sa miah lo a tlawm ang chu sa zel ta vawn thei lo ta hei helam thleng hian sa miah lo ni chu hei vawt vek. cool. I'm so happy and impressed. the outside Do you think the Hei min haw san tawh dawn a, ka ngai dawn lutuk hi lo inkuah ve ang. Thanks for everything Jess, good night. Kan lawm i fel i mai mai an be tui bawk si hei ka ngai dawn Thank lutuk you, uh, I'm gonna auntie miss and you uncle. guys Thank you, auntie and uncle. bye bye baby bye bye Thank you for the shoes. hmel tha si Is it gonna be a heartbreaker? He is gonna destroy women all across the. Thank you for all the gift it's beautiful It is. every time we are doing We used cooking the we're pan gonna tonight. remember you guys yeah It was. Ka van ngai dawn tak cheu em aw ka lung an leng sa. Eng kha ka chhum kha maw? Aw i a hming kha ka hrilh lo chu. Mama's favorite fish. Lo kal rawh. Thank you auntie and uncle. Kei kan lo kal ang kan lo You're welcome. kan lawm. Thank you so much for the first Jordan that you've got for from Yeah. auntie and uncle. How about thank you with it? Thank you. Magic word. Thank you. Thank you auntie and uncle. Kan lawm e. How about kiss? Fel nia. Kissy. Yeah. E ui hmel tha lutuk bai te. Aw nakinah aw mate.